Awle, tun tum kan video ah chuan mi pathum thil rapthlak leh beisei lo tawka tla te chanchin kan en ho dawn a ni. An damkhaw chhuah nan eng anga nasa in nge an beih ngai en thlir ho tiang aw. A hmasa berah chuan James Grimes a chanchin a ni a, kum 2022 a thil thleng a ni. Kum 2022 Thanksgiving khan Grimes chhungkua mi 18 lai mai chuan thil danglam deuh tih an duh a. Gulf of Mexico atanga Cozumel, Mexico tlerkar te reuh te pan tur Thanksgiving cruise ninga awh tur an hmu a. Chawi tur vel buaipui a ngai lo a, nuam an ti a, lawngah an chuang ta a. Zan lamah James Michael Grimes chuan air guitar intihsiakna a awm dawn tih a hria a. James hian guitar a thiam thei em em a ni. Free drinks dawnna a ni dawn a, chuvang chuan a tel ve a. A thiam em avangin lawmman chu a dawng ta nge nge a ni. Zan dar 11 velah zunram thiar a duh a, a unaunu hnenah a kal tur thu a hrilh a. Pawna bathroom lam a pan a, mahse bathroom a thleng hman lo, a tlu a, a chau thut a, lawng atangin tuifinriatah a tla ta daih mai a nih chu. Reiloteah tuifinriat leihawl takah a harh chhuak a, lawng reng a hmu tawh lo. Eng khawmual engmah a awm lova, a thim vek a. Gulf of Mexico leihawl a nih avangin khawmual lama hleuh thlen theih a ni lo tih a hria a. Mi in an lo ngaihven a, an hmuh leh beisei bak beisei tur a nei lo. Mahse a beidawng duh lo, a tlakhlum ai chuan a hleuh zel a. Rip current in a hnuk lut zeuh zeuh bawk. Construction worker a nih avangin a fit tha a, chuvangin a tuar chhuak thei hram hram a ni. A chi ai chuan a thi mai dawn tih a hriat avangin thawk a la hram hram a, an inbengdai hram hram a ni. Darkar a liam zel a, dam reng nan hla te a phuah a, a fa te, a fanu kumkaw mi te a ngaihtuah a, a beidawng duh lo. A fanu hmuh leh chu a duh em em a, darkar eng emaw zat a hleuh hnuah chuan a keah na takin eng emaw in a rawn chhun ta a. A han en nak chuan jellyfish pungkhawm zingah a lo hleuh lut tih a hria a, a taksa pum a kang nasa hle. Theihtawp chhuahin na tuar chungin a hleuh chhuak hram hram a. Chumi hnu lawkah feet 15 velah fin sangha a hmu leh a, Gulf of Mexico chu sâk tamna a ni tih a hria a. Tui hnuaiah a han en chiang a, a lian hle a, a hmui a pek hlai hle mai. Rang lutukin a rawn su a, a keah tak a rawn to a. James-a chuan a theih tawpin a pet a, a au vak a, a hlau ta nge nge a. Sâk a lo ni lo zawk nge, a kalsawn ta hram a ni. Thanksgiving ni chhuak chuan a ril ṭam a ti zual a, a tuiin a hal em em tawh a. Ei tur a zawng a, mahse tuifinriat tui bak engmah a hmu lo. Tui chunga thil eng emaw lo lang, thingṭang emaw, mautang emaw ni a hmu a, a la a, a hmuam a. Ei tur awm ve ang mai hian a inhriat phah deuh a ni. Zan hmasa khan a unaunu chuan a ngaihven tawh a, bathroom atanga a lo let loh chuan party dangah a tangkhang a nih a ring a. Mahse an cabin-a a lo let loh takah chuan lawnga thawktute a hrilh ta a. Lawng chuan an let leh a, an zawng nghal a, lawng dangte pawh an hrilh a. A tuk zan Thanksgiving zan dariat leh minute 25 ah chuan James-a chuan lawng lian tak mai a hmu ta. Nisa in a kang nasa tawh a, tui vawt avangin a khur nasa bawk. A chak tawh lo hle a ni. An hmu a, life preserver leh flashlight an rawn vawm a. Mahse tui phone in a nawr let zel a, a ban pha lo. Lawnga mite chuan Coast Guard an lo kal dawn, lo hleuh hram hram rawh an ti a. Minute 15 hnuah helicopter a lo thleng a, mahse an chhun fuh thei lo. James chuan a kekawr, a kekawr te, a mawza te a phelh a. Chung lamah a vei vak vak a, chumi hnuah chuan an hmu ta a ni. Spotlight in a chhun fuh takah chuan Coast Guard pakhatin ka hmu ta a tih chu a hre hial a. Tuiah an rawn chhuk a, rescue sling in an hreng a. James chu a tha zawng zawng a lo hman zawh tawh avangin a zawi hnawk a, scan rei lo teah a pil mai dawn a ni. Helicopter in damdawiin lamah an phur a, hypothermia vawt lutuk avangin an enkawl a. Tun thleng hian James-a chuan zu a ruih avang a ni lo a ti tlat. Engvanga tlu nge, engtia tuifinriat a tla nge a ni tih pawh a hre lo a ni. A tawrh hnuah pawh hian Cruz-a chuan leh chu a la chak tho va. Mahse guardrail atanga feet 10 vel a tal a hla ah a awm tawh tur thu a tiam ta a ni. A pahnihna chuan South Pole. South Pole hi engtin nge a awm tih i ngaihtuah tawh em? Amundsen-Scott South Pole Station-ah hian mi 50 atanga mi 200 vel an awm reng a, scientist te, engineer te, hnathawk dang te an ni. Tourist tlem te pawh nipui laiin an kal ve thin. Chutah chuan thlawhna special hmangin New Zealand emaw Chile atangin an kal a, November atanga February thla chhung chauh a ni. Boruak a that chauhin an thlawk thei. Staff te erawh kum khat contract in an awm a, thlasik rapthlak tak mai, thim chhah mup mai, thlaruk chhung zan chauh a awmna hmunah chuan an awm a. Thlasik lai chuan thlawhna a thlawk thei lo. Chuvangin eng harsatna pawh awm se, a chhunga mite chuan an siam that vek a ngai a ni. Doctor pakhat chauh an nei tlangpui a, kum 1998 leh kum 1999 inkarah chuan Doctor Jerin Nielsen a ni a, emergency doctor tha tak a ni a, a pasal nen an inthen hnuah boruak thar a mamawh a, South Pole-a doctor hna a hmuh chu a tana bul tan thatna tur emaw a ti a, Antarctica chu blank slate i nun thar ziahna tur tih tein a sawi hial a ni. Nipui chu ngai rengin a liam a, hliam teh naute a awm ve zeuh zeuh a. Kum 1999 February thla ah chuan November thla thlenga thlawhna nawnung ber tur chu a thlawk chhuak ta a, thlasik thim chu a intan ta a ni. Thlasik rei tak atan an inbuatsaih lai chuan Jerry chuan midang a check hmain amah ngei a hrisel em tih check a ngai tih a hria a. Base-a mi thenkhatin first aid an thiam ve a, mahse amah a dam loh chuan buaina lian tak a ni dawn tih a hria. Thlawhna a awm loh lai a nih phei chuan. Thlawhna hnuhnung ber a chhuah atanga thla khat hnuah chuan mahni in check up a tih laiin a hnuteah bawk te reuh te hi a khawih fuh a, a hmain a awm ngai si lo. Station damdawi in chu thuam tha tak ni mah se mammogram ang chi khawl an nei lo. Scientist te chuan lab ah an check thei mai thei, mahse lak chhuah dan thiam an awm lo. Ziri ngei pawh emergency lama thiam a ni a, hetiang surgery hi a la ti ngai miah lo thung. US a a thawhpui te email leh video call in a rawn a, rei tak an sawi hnuah kawng khat chiah an hmu. Amah ngeiin a inzei a ngai dawn a ni. Biopsy mahnia intih chhin a ngai dawn tihna a nih ber chu. Chuvangin medical thiam ve deuh te a ko khawm a, R Sahel-ah chuan syringe hmangin cell lak chhuah dan a zirtir phawt a. A inrin tawk hnuah biopsy kit a hawng a, hriau pahnih a awm a. Pakhat te reuh te chu 25 gauze, pakhat lian zawk chu 22 gauze. Lidocaine na chhawkna a la a, a hnute ding lamah chuan a chiu a, a ti mu tlawk tlawk a. Chumi hnuah hriau lian zawk chuan a bawk chu a chhun a, syringe in a hip chhuak leh a, lap ah a thawn ta a ni. Mahse, chhanna a hriat chuan a beidawn thlak hle a ni. Result a chiang lo va, an khawl a hlui tawh lutuk a, cancer a ni nge ni lo tih pawh a hriat theih tawh loh a ni. USA lam a be pawp leh a, thlawhna tum theih a ni lo tih an hria. Mahse thil thlak chu an ti tawh thin. July ni 11 ah US pei thlawhna Christchurch atangin South Pole lam panin a thlawk a. Station pawnah mei an chhem a, a eng atangin pilot in a hmu a, parachute hmangin damdawi an thlak thla ta a ni. Cargo an hmuh hnu chuan test thar an ti a, result a chhe hle. Aggressive breast cancer a lo ni reng a, damdawiin thlen hmain thla eng emaw zat a la awm a ngai dawn si. USA sorkar chuan October thla tir lama lak chhuah dan kawng an zawng nghal a. A nghah chhung chuan Jerry chuan a team te chu chemo pek dan a zirtir a, amah ah ngei chemo chu an pe tan ta a ni. A hrehawm hle chung pawhin hna a thawk chhunzawm zel a, mi ruhtliak te a buaipui a, antibiotic te a chhawp a. A tawpah October ni 15 ah boruak a that veleh an thlawk chhuak ta a ni. US a a haw hnuah surgery vawi tam tak leh mastectomy a ti a. Kum sawm chhung cancer chu a reh a, khawvel hmun hrang hrangah a chanchin a sawi kual a, lehkhabu pawh a ziak a. Mahse kum 2005 ah a cancer chu a lo let leh a, a taksa pumah a darh a, June ni 24 kum 2009 ah khan a boral ta a ni. A pathumna chuan Neil Parker, Australia. Mount Nebo hi Brisbane, Australia atanga mel 11 vela hla, mi zali vel chauh awmna khua te tak te a ni a. A velah ramngaw zau tak, mile 40 a sei, mile 12 a sei, D'Aguilar tlangdung zuiin a awm a. September ni 15 kum 2019 ah khan kum 54 mi Neil Parker chuan he ramngaw ah hian a tlangnel ang bawkin a kal a, Local Bus Walker Club dintu guide hlun tak a ni a. He kawng hi vawi tam tak a zawh tawh a, Australian State Emergency Service member a ni bawk a. Kangmei, Tuilian, Lirnghing, Helicopter Rescue thlengin a thawk thin. Mi chhanchhuaktu tur zawk a ni a. A kawngah hian trail lian atanga minute 40 vel kal ngaihna hmunah Kabaisi Creek-ah tuikhur te reuh te lungphek bang atanga tla a awm a. A lungphek chu inkhai chho ang mai a ni a, lawn awlsam tak a ni a. Nela chu a kal ziah thinna hmun a ni bawk. A lawn dawn chuan a walking pole te a bag ah a khung a, a lawn tan a. Mahse a kut a dahna ah lung chu a che a. Lung hmul chu Australian thlasik lo thleng tur avangin a ro tan a, a lo nghet lo deuh tawh a ni. A kut dahna lung chu a ke a. Lung hmul dang man a tum a, a man hman a, mahse a rih em avangin lung chu a pawt thla a. Feet 20 vel a sang atangin a tla thla ta a. A sir vei lamin lung sam dang a su a, a lum a, tuikhur hnuai tui meter khat vel a thukah chuan a tla lut ta a ni. Mount Nebo lui chu a lian lo hlauh a, tui a pil hlauhawm a ni lo hlauh. Mahse a harh chhuah chuan a dinhmun a chhe hle tih a hria a. A ke vei lam chu a ke artui chung lamah a tliak a, a tisa in a zawm hram hram chauh a ni. A ban vei lam pawh a tliak bawk a, a taksa sir pakhat zawng zawng chu a chhe vek a nih ber mai chu. Tanpui a mamawh hle tih a hria a, mahse tlangruamah chuan phone signal a awm lo va. Chu bakah a phone a iptea thun a tum laiin a kut pakhat chauh a hman theih avangin tuiah a thlo palh a, a bo daih a ni. A tawrhna belchhah nan hiker leh rescuer hlun a nih angin tumahin an hmuh lohna hmunah a awm tih a hre ta. Tunah tumahin a bo tih pawh an hre lo. Mite tih buai lutuk a duh loh avangin a kalna tur pawh a hrilh lo va. A pawi lehzual chu emergency beacon a ken ziah thin kha a nupui hlui inah an inthen laiin a theihnghilh kha a ni a. Australia ram chu a zauin a thui hle a ni tih miten an ngaihtuah thin a. Mahse Mount Nebo erawh a ni ve lo. Thing hna a chhah em em a, kawng leh lui te pawh chung lam atangin hmuh theih loh a ni. Miin an hmuh theihna awm chhun chu amah ngei a vah chhuah a ngai a ni. Chuvangin first aid kit a phawrh a, a walking stick hmangin a ke tliak chu a tuam a, a kut pakhat chauh hmangin a ke ruh tliak chu a her dik lui a, bandage in a tuam a, a ban chu sling in a khai a, thisen chhuak nasa awm lo hram se tih a beisei. Pain killer pangngai chauh hmangin a ti a ni a, a nat tur zia chu sawi ngeihna a awm lo. Mi in an hmuh theihna chan sang ber chu trail atanga mel hnih a hla, mi thenkhat in tlan nana an hman thinna hmun a ni a. Chutah chuan mi an awm beiseiin a nuna thil harsa ber mai ti turin a vak tan ta a ni. A ke tliak chu bandage hmangin a ban tliak a la tha zawk lam kiuah chuan a thlung a, chuti chuan a banah a ke a chawi kang thei a, a taksa vei lam chu a inhlawm ta a ni. A ke tliak leh a hnuk lo turin a ti a, mahse a ke chu a rit lutuk a, a khat tawkin a chawi kan a ngai thung. A chhut dan chuan centimeter nga atanga 10 vel chauh a ni. A kut dinglam leh ke dinglam chauh hmangin a vak thei a, lei a lo rual lo bawk nen. Chuti a nih chuan vawi singli vel a bawh vah a ngai tihna a ni. Hmun rual loah chuan pen khat kal nan pen hnih a ngai tih te nen. Na tuar chungin a tih a ngai a, a vaiin vawi singriat leh sangli chuang a bawh vah a ngai dawn a ni. A chak lo telh telh phei chuan a tam leh zual ang. Darkar thum kal tur chauh ei tur a nei a, nut tlem, trail bar leh candy tlem chauh a nei bawk. A ha em avangin meter khat atanga meter khat point five danah a chawl a ngai a, thawk a la hram hram a. Sunday atangin Monday thleng a vak a ni. Sunday zan khan rescue helicopter thlawk a hmu a, a awmna atanga hmuh a harsat dawn zia a hria a. Emergency puan lum a ken chuan an inkhuh a, eitur tlem chu a ei a. Monday zingah hna a thlen loh hnuah phone call a inṭan a, a thawhpui ten a nupui hlui te an bia a, a chhungte an be kual a, tumahin an hmu lo. Monday chhung zawng pawh a la vak zel a, minute rei lo te a chawlh hnua kal thei thin kha darkar eng emaw zat a chawlh a ngai tawh ta a ni. A fapa a ngaihtuahna chuan a ti chak hram hram a, kum eng emaw zat an inbe tawh lo va. Hetianga thih mai chu a duh lo. A fapa hnenah thil tih fel a duh a ni. Thawhṭan tlaiah a ṭhian pakhatin a kalna tur a sawi a hre chhuak a, a tawpah chuan an hre ta. A bus worker club leh emergency service thawhpuite chu a zawng turin an chhuak ta a. Mi tam takin ramngaw chu an zawng a, zanah chuan hmun rem deuhah an hmu a. A mu a, miin an hmuh beiseiin a harh leh chuan ni hnih chhung rilṭam, chau, na nen a awm a. A tawpah chuan an hmu ta a, a dam khawchhuak hram hram a ni. A chanchin hi mihring tuarchhelna mak tak entirna a ni. Chau lutukin a mu a, rei fe a chawlh hnuah zing dar sawm leh a chanve velah helicopter ri a hre ta. Phu leh zawkin a tha neih zawng zawngin a puan chu a kut tha lamin a vei vak vak a. A tawpah Queensland Government Air Rescue Helicopter a lo ni a, a rawn hnai zel a. Reiloteah Search and Rescue Technician an rawn chhuk a, a hliam te an buaipui a. Rescue basket ah an dah a, chumi ni vek chuan Brisbane damdawiin ah an admit a, a rilru a tha hle a. Chanchin bumi te pawh a lo be peih a, a chhungte leh a thiante nen an inmukhawm leh ta a ni. Hiking chu a bansan dawn lo tih a sawi a, mahse a huaisar lutuk tawh lovang a ti. Awle, khati zawng kha a ni e.